a hnathawna hmunah chuan zing i chuan puhchhiatna dawngin police an lo lang taruk mai kapu ani hian hnathawk pa kha thurualpuiin mawi lo takin ka chungah an che ani karmasa lawngkhan chu chhungkua hian ka lo hawh a min ngai thei lova min tih nat dan tur ringot a ngaih tua ani fanu dik tak zawk kani awangin min thik ani hi fei chuan tap chungin a lo ti bor a ni zingi hi i ti mama tawh ani fei hi kumsawm hnih hnungah a lo haw ve chiahsin an nu ber chuan a lo ti ve bawk chutah pa ber pawhin i nau hi tha takin lo enkawl rawh ka ti chiah ni lawm ni tiin a lo beng her sawk mai pa anu leh pa dik tak te pawh a zawng hmu ve tawh reng si a kan inah ala awm reng na chan hi tum tha tak a nei ani hrim hrimang an re thei lutuk anga a zah pui aniang fei chuan a lo ti leh zat mahse an rin ang chu an lo ni ho lo anu leh pa leh u nau pa te chuan mangai leh ngai takin an lo lawm a an bulah cheng tawh tur chuan an duh mahse chu group chuan buaina an nei awangin chinfel pui phawta an lo enkawl tawhna rulh let nan din hmun tha taka a hlan kaipui leh hnuah an in chu chhuahsan a lo tum a lo ni a chhung te chu meng group Coco Dream Garden neitu te niin mi hausa el tiang an lo ni zawk chutianga dawtah min puh ringot le CCTV pawh awm reng a lawm enila enge thil thlen dan chu kan hre mai ang chu tiin an en ho ta a engtin ma an kaian chuan a lo khawih lova tha takin sungdawna chungchang an sawi ho zawk a lo ni reng si police te pawh chu lung awi lo deuh chuan an trin ta a katan pawh hming chhiatna ani ngaidam min dil ngal rawh zingi chuan a lo ti ve tangat nu pa hetiang hi show drama ah ken thina chu wang chuan kan chungah a thleng ve ang tih ka hlo wang a lawm fei chuan a lo ti zai i hlo thawm wang ani kha i thiam lo engmah awm lo kum tam tak i lo tuar tawh a tuman i nihna hi an luah lan ngai lovang che anu leh pa te chuan an lo ti zui dai a yan cheng khawpui ah chhung ko hausa ber pawl a siam tu chu zingi hnathawh rim wang leh company a enkawl thiam wang ani tih reng an hre du leh tawh lo a hrim hrimah fei i theina en hian deputy manager din hmun hi rei tak chelh tlak i ni lovang he company ah thaw chhun zawm i duh anih chuan hnathniam lam atangah i ṭan a ngai ani zingi chuan a lo ti zui leh tahmia a he nu hian chu group hi min chhuh sak a tum ani hi drama ah pawh ka hmu fo a lawm a hlaw tling tur ani lo tiin fei chuan anu leh pa te chu a thunun ta veka an inah te chuan an mahni tina thei boruak ṭhalo te a awmang tih hlavin boruak tih thianghlimna hmang chuan a spray deuh renga a test deuh chen bawk thut phah a thut dawn pawh chuan thil zum an lo dar ru em tih te chu a en fiah thlap zel a hei hi old way property ani a babel chiang la i ta tur ani hi tia ziangin a lo pek pawhin in lak fel tum viau du chu ka u nau nu chu i ni thei ngai chuang lovang i phu lo ro le in te chu ka ta tur sa vek ani hrim a lawm nang ni chhia hlo ho pawh kha chu chhung ko fanu awm chhun ka ni hi hre tuang che u fei chuan a lo ti vak a property card te pawh chu a pot thler vek camera i lo thuk ru leh palang mental aw tir i tum aniang ala ti ṭala ala ka tangin engmah a dawng duh lo bur zing chenga a lo leng lut hlawla fei chuan chaw ei ve ngal tur chuan a lo sawm ngal seuh chu pa chu zingi pasal hual a lo ni a mahse chu chhung ko fanu dik tak a lo haw takah chuan fei zawk chuan a neih hmel ta reuh mai ka kutana u naupa min lo bar mai te fei chuan a lo ti vela chenga la chuan hawi zuk pa chuan a lo bar ve mai zingi erawh chu a ngawi reng thung mahse an thil ei lai chu zingina a rawih an safe ho siam ani thu a hriat takah chuan lavin fei chu a au leh ta chiam mai a labo ro u tur ṭhalo te a phul palang a lo ti vak lau su engthil ṭhalo ma a tel lovang chengan a lo ti laiin i du leh ei lo la ni mai a lawm zingi chuan a lo ti ve thung mahse a hnu deuh chuan fei chuan a dam ṭhat lo thu leh a thil eia khan tur an pawlh ni a rin thu sawin
damdawi in lamah te chuan kalpui ani zui ta a zingi ava thlen chuan thawtha thei lo ang te chuan alo awm ka taksa hi an na vek ani pa ka thi dawn aniang alo ti zet zet a chu zing i engtin nge fei hi hetiang ai lo hrai ngam zawk a nang hi mi sual tak i lo ni fatan ti khan lo la lo top che ila a tha zawk tur apa chuan alo ti khum ta boi mai tun hnaiah ei siam reng kan ei in engtin ma kan awm ngai lo chinga nen pawh kan ei ve reng alawm engtin ma kan awm ve lo hi zingi chuan alo ti ve ta ka ei tur bikah khan in tel aniang chu alo ti ṭala an test dawn alawm kan la hre mai ang chu dawt i sawi leh sawi lo chu alo lang chiang khawpang zingi chuan alo ti leh en la nu ka hmui pawh a var vek tawh hi dawt ani thei lo ti raw fei chu a tap tawng leh zuah a ni dawt a sawi lovang engtin emaw a awm ani vaih chuan ka ngaidam ngai miah lovang che nu Mary chuan alo ti ve leh mahse test report chu alo chhuak ta tur aw zawng alo awm si lo nu ka puhchhiat duh wang pawh ni miah lo ania ka dam lo tak tak ani ka taksa te hi an na vek doctor leh zingi te hi an in thu rual ani mai lo maw medical report dik lo min pe niang fei chuan alo ti leh ṭala i dam lo tlat anga in hriatna leh i taksana te kha chu i stress na sat lutuk wang ani kha psychologist panpui mai zawk ro u doctor chuan alo ti ta miah mai a ngawi rawh mia ka ni lo ka report mai ang che zingin min tih nat hma a in rinlawk na tur ani dawn hi damdawi ina awm pawh hi ka duh tawh lo zingi a awm ve chuan ka hlau ho ka duh ani ti in result dang lo chhuah pawh chu fei chuan a nghak duh tawh lova chinga la chuan a zam deuha a buai ri ni hi hrethiam ro aw alo ti sak ve sika a pa pawh chuan kan fanu ni si a anat kan hlau si a kan lo che phel deuh ani pawh in min hrethiam dawn nia alo ti ve bawk doctor ti sawi danin fei chuan ALS an ti mai nerve lam natna chi khat thuak leh spinal cord lampang pawh khawih che thei chu a vei mek alo ni a enkawl thuai a ngai dawn anih hmel Eugene Group CEO lua awmna chin chu zingi te chuan an hre thei ta hlova drugstore an launch na turah chuan va hmu ngei tumin kal ve chu an tum ta a fei te pawh chu anu leh pa te nen chu lai hmunah chuan an lo kal ve li lam chu an ṭan ta a thisen mawi zet mai chu million som nga in an lo ṭan ta meng chhungkaw lam mi tir te chuan an lei ta nghal a a ta tura anu leh pa ten an lei tir anih ngei zingi chuan a ring chu chhungkaw fanu dik tak zawk hi tu nge niang le ti a mi tawng thawm chu hria in keimah nge hi ka ni ani hi a lem chu ani hi fei chuan alo ti ham a meng chhungkua te chuan an thi li lam zawng zawng te chu an tlan fai ta veka an fapa nupui la nei lo tan khan an lei sak ani an ring hlawm a nupui nei a tum ve hnai ani te an ring a tawpah chuan damdawi an siam chhuah thar lu group atanga an lo ken ALS tih damna damdawi ngei mai chu an lo chhawp chhuak ta cheng khata bul an ṭan awang chuan a tlawm em awangin fei chuan a lo ngai nep ngah hle a lem emaw a ṭha lo viau ani te chu a ring nghal tawp mahse zingi chuan million za in a lo chhang a in chung lam atangin lu te chuan an lo thlir reng an damdawi siam fei na a ngai nep lutuk mai chu secretary zawk ngaih dan ani ta vak lova mahse lua chuan a lo dang zel zingi erawh chuan damdawi rin tlak tak ani chu a lo ring ve thung a pachuap pawh chuan damdawi chu tiang zat zat ah lei chu insian thlawn na mai ani ti in a lo rem ti lo fei chuan damdawi chu vala in a thauh keh lui ta daih a ka tih palh lutuk ka kut a nal aniang a ti vel ham i natna hi i la hre lo ani ngei ang doctor ti khan an lo la hrilh lo che em ni ALS natna i nei a sin zingin a lo ti ta dawt sawi su ti in fei chuan ben a lo tum chenga tak ngal pawh chuan fei chu a lo ṭan tawh anu leh pa te pawh chuan ngaihdam dil tur chuan zingi chu an lo phut bawk a ngaihdam dil turin tih sual ka nei lo a lo ti ve tlat bawk si ALS natna a nei tih finfian a report chu a lo hmuh ta mai chu natna tih damna tur damdawi awm chhun chu
tuna khan ati chezo chia si kadam lo bok lo medical report lem in siam ani hi oi om lo lutuk in chang du na ni ti in alo pu chele der to injin lo le dam doi ina te wakal ula pengana ti po in min shil kan ngai lo doctor chena ka nei ve renga ka kowang ani chunang ai na thiam dai sok kan shema yang chu fei chuan alo ti chala pachu po in heng thil ti kwal tu hi zingi ani chuan dot ani ti kan fin fia huna kan chungwa changa no chua ani ang alo ti ta mya mai chuta cha chuan chengami zia po chu alo lang ta anupui hwal zingi chu no chua ni chuan re thei taka an om alau si a ngai dam dil mai tur te chuan alo ti ve sek ma se result nga chu zingi chuan a thlang tla ta lua te po chuan zingi chan chin chu an lo chui ve mek doctor chena an ti po chu alo thleng ta a engma dam lo na ani lo thu bok chu alo soi le ta tlat mai ma se zingi te chuan an oi thei lo chena chu doctor po ni lovin fe poisa adu awanga in la doctor chop mai mai alo ni ma se ain zia plat thunga fe te chuan an chan tlat bok si chutia adik so kanga an lan ta ka chuan voi som ben le thing thi a ngai dam dil nge chu chungkwa changa no chua i du sok ti in fe chuan du alo thlan tir vel in ben tir mai la uncle chu fanu ilani thering don thawalom chengan alo ti sur sura du le nangma kha ve in ben tir la ti nia ngai dam ka dil na chan tura om lo zingin alo ti ve tlat ani chuan voina tang hian zingi hi kan fanu ani to lo ti ka puange pachua chuan alo ti zui zat kan tel lo chuan i khovel chu atop ani to mai tun hun tal hi chu hlim takin hmangte fe na lo ti ve le ngat boka he din huna in din theina na kong lo sial sak tu cheu hi keima kani hi khatiang khan za lo takin min bereng reng su zingi chuan alo ti ve ngat boka ma se company lama tangin khola dong board meeting nei me kani a zingi aya hian fe chu CEO a da mek an tum ni awmin an lo shil ruah manna thatak ne na paithak an lo tum reng to chuni in CEO ani du te chuan ni ti ro se zingi chuan alo ti ol sam eta chua mai atum lai chuan chenga chuan alo danga kanin rem dana kanupui tur chu chung ko fanu ti ani a an no chua taxi a che chuan kanin hwal na po kha atop ngal o alo ti zomzat mi te chuan engma nei lo tur anga an ngai awangin zingi chu an lo lai na thlom hle ma se ani chuan te reng mai chu le shan chungkwa te in nei rem siam na wang mai maya in hwal pui che kania du na che kani reng reng hle nem alo ti pya mai si tuman an du to chuang lawang che chengan alo ti shama lua kha lo chukin zingi thlawang chu alo hausaka hei hi imi paroi em ni fei chuan alo ti vela changzui du lo chuan an chua san meeting angai awangin thui po in belovin zingi chuan lua chu atlan liam san vele ta a apa chu bia in keima pualin company din ve ka du ani building min ngai twa pui thei angem ti in avazot paminga te nu pa chuan lo hlim hle a building chu kan leidon nia chu chungkwa te kha tuna po hian kan tlak chhiat tir ngal thereng ania an lo ti nge nge ma se zingi chuan chutianga ti kher chu anga in ka ring lo fe kai shwai na hnuaya chuan an company hi rei an kal thei chuang lowang alo ti ve thung chutianga zingin chu company chwa sana ama puala company siam atum ti an lo sha ta ka chuan an hnuaya na thok tam tak te chuan chui chhuakin abula na tho chu an thlang ta zoka ama a rin na an nga wang le a fel thin em wang ani company thara chuan ming chungkwa te po chu lo kalin zingi chu engtik lai ma a thla thlam an tum lo zia an lo lan tira chutianga ming chungkwa te meu an lo lan ta ka chuan na thok dang te po chu an lo phur thar hle zingi po chungkwa mangai tu tak anei to awang chuan a in ring tok zau boka na thok tam tak an chua ta khu ka chuan pachu chu a lau thong dewa ma se fei chu ala buai ve chuang lo
chuak lo ma se zingi lam tang an ni a ban ka tum hrim hrim a lawm tiin a pa chu a lo chhang let mi a ma se order te kha tunge buaipui ta ang a pa in a lo ti po in na thok tam tak lo tha zawkin kan rei chhun zawm mai dawn ani i fanu hian zingi aya tha in company hi ka en kolang lungai reng reng su a lo ti le ham ham a pa la chuan a lo ring ve mai zel boka company thar a hawn lawm pui nan lua khan pangpar mawi deuh mai a lo thon baka thawh ho a duh thu assistant ina a lo sawi awang chuan zingi chu a lawm hle a in rin ni tlai dar thuma in hmu turin rua hmanna an siam ta ani ziangi hlim taka pangpar nena a lo haw chu anu chuan a lo hmuak a heu bel pathar te kan nei ngal ani lo maw ti in a lo fiam a a u nau pa pawh chuan chenga chu a duh pui lo hle tia hriat lungai su naktu ka ka thian nu fapa chelo deuh mai kan hmu dawn nia anu chuan a lo ti anu thu awi in zingi chuan anu sawi Lucas a chu a va hmu a lua kha a lo ni reng mai an mahni pawh chuan mak an ti dun ve ve meng chung ko fanu a lo nih dan te chu zingi chuan a hrilh vek a li lam na hmuna a pui awang pawh khan lawm thu a sawi bawk chuta an hnathawh chung chang vel chu sawi lut chhovin fei te kha an lo lut ve hlawlh kan in hualna kan ti tawp chi a mi padang i lo deit nga lamaw fei sawi kha a lo dik chia nih dawn hi min lo kawp ring tawh te hi ani lo maw chenga chuan a lo dik ngal min pu chengot su ka khing mai tur cheu ania zingin a lo ti let ve sak fei chuan dawr ngak tu chu kovin heng mi re thei pahnih te hi the chhuak rawh in dawr an ti thing vek kan coffee ah thil tha lo an tet lovang ti tunge sawi thei ti a lo ti vel miss kan customer te an ni si a baka CCTV pawh a awm vek a lawm engtin ma an tin a lovang che a lo ti pawh in i chhuat tir lo chuan in manager ka kawang fei chuan a lo la ti chal helaiah buaina lo siam lo hian company in buaina in tawh te kha vaching fel zawk ta che zingin a lo ti ve ta i thil ti vek ani ang maw stock price te chu a su ve fo lawm a sang ve lem mai ang heng mi te hi chhuat tir phut mai te u fei chu a tong rin chho ta ke ma wangin manager pawh chu a lo lang ve ta chu group CEO ka ni hi ke ni ang mi poimo lutu customer in chan tu ani lo chuan heng mi te hi chhuat tir ro u local tir le to bok suang che u fei chuan a lo ti hlai hlai vo in chu midang tan chawlh phal ani lova min hre thiam ro u ti in manager chuan fei te zawk chu a chhuat tir ta dai mai a an ang chuak na sa hle lu chu an lo hre chu ni in kanu in ei du zawng chi hlir chawhmeh a siama lo eila ti in chenga chuan a sawma ma se fei chuan pasal atan chuan a lo duh tak tak lo mi panep tak ama mo pawh le sak ngam lo anga chuan ngai in a thlawang la a ho thei bawk si lo nen meng chung ko fapa thi zawng zawng nei tu kha a be se ruta tlat mai in a haw a chawlh hahdam ri ka duh ni danga aw a ti ta zaya lua le zingi te hi an naupang lai tang tawh khan an lo in hre daih tawh a mah se zingi chu an ruk baw atang khan a dam lo vaka a hriat rengna tam tak chu a hlo phah nge nge ani a naupang lai thil thleng te pawh hriat a bar a nei tawh lo ALS damdawi chung chang te kha sawi li in ni lam a an pho chhuah chiah kha em ni i nei ti in a chaw ta nia kha chiah kha ani mah se siam chhuah bel chu kan la tum ve zele ti in lua chuan a lo chhang thawh ho pawh chu tha an ti dun ta a hlim takin zingi pawh contractor nen chuan a haw a anu chuan an in deit chan chin te chu a lo zawt vat thung a fel khawp mai ti in a chhang mai a a tet lai atanga ka hriat chian tawh ani a nei theila chuan thlangwang takin ka thi thei ang anu chuan a lo ti nge nge thian chaw lawm kan ni kanu a lo ti daih thung a fei khan a u kha a thalak le litar te a lo thon peka thi vel kha a le sak awangin lawm thu te a lo sawi ve ringot a ta tur pawh ani top si lova an la pe bawk hek lo a thisin a sang tha ve khawp mai
Board of Director te pawh an mang ang ṭan ta Fei la chu a mawl mai baka ala chapo ve khanglang zui tute ma chu a thawkpui hlei thei lova tlak chhiat lam an pan chu ani ta dir mai a pa pawh a lungawi thei tawh lo a nu la chuan ala naupanga experience a nei bawk si lova a zia chho ve mai ang tiin a fanu thlavang chu alo hauh zela zingi te chu kumsawm pariat a ni lai atang tawh in engkim chhawr tlakin a ti thiam tawh sin a pa in a tih chuan kei a in zingi te chu a tha fel zawk i tina ani maw in bula te chuan sei lian ve ila chuan ani le tin ka tha daih zawk ang chu chutianga engai hlut viau te chuan kei chu outsider ka nih tawh chu ka chhuak mai a nge Fei chuan alo la ti ham hama anu chuan alo dang a pa pawh chu hlau thawng ve tho an tlun let le ta hlova lungai su pa pathianin kan tana tha turin engkim hi a rel thin a sin meng chung ko fa pa ka nei huna chuan engbuai nama kan nei tawh lowang Fei chuan alo ti le zingi piancham alo thlen chuan anu te chuan lawmsa kan tuma luak pawh in hnathawk ho le thian kan nih na angin tiin pangpar mawi tak alo pe ve zingi pawh chu a hlim ru veng veng tawh chu baka thimawi zet mai alo pe tel bawk a ka pianchama thil pek ka dawn hmasak ber ani ka hriat chinah ka lawm hle mai zingin a tih chuan lu a chuan alo laih na hle meng chung ko chanchin ngai ven ta reng reng Fei le anu le pa te pawh chu chulai hmunah chuan an lo lang ve le nawla meng chung ko fa pa khan birthday pualin chulai hmun chu a buk ani tih an hriat wang alo ni nang ni bawk chu in lo awm leh hman tawh elo an lo ti lut nga la heta ti tur in nei lo haw le ro u zingin alo ti ve thung kumsawm hnih chung kan lo enkawl tawh che kha a pa in alo tih chuan chhungkua pawh kan ni tawh chuang hlei nem alo ti le meng huai a room buk lo kan nia kan chhuak ngai lowang Fei na lo tih taka chuan zingi hi meng huai a u nau nu nia sin lua chuan alo ti ve ta an lo nih vel mai mai an awi lo lutuk meng huai a hi chhai thlu ki lo tum ve te hi alo ni lo maw ani hi chu kata tur ania meng chung ko mo nu kan ni thuai dawn i bula ding kha a that ving veng viau kha inin hme tok chia Fei chuan alo ti zat zat meng huaya cake order te chu an lo da a kha maw nu pa min du aniang ka tih reng kha ka piancham te alo hre chata cake te pawh min lo order sak ani hi in tih thei hmel deuh chuan Fei chuan alo tih zawm zata alo kat ngal mok mok bawk in ei cha kem kha ero u tiin chhuatah te chuan cake chu an paih zui deuh ngei bawk a lu an alo ngai thei tawh lo zingi chuan lo dangin cake chu ala ve a Fei in lo dan a tum chuan alo nam sawn a cake paiah khat a zuk in nem pher ta duai mai ka thil min khawipui hi ka ngai thei vak lova zingi chuan a ti zui sapa nu ber khan Fei thlavang chu lo havin an pa pawh chuan zingi chu alo kawk leh hman tawh security guard te pawh chu an ko lut bawk a zingi te chu hruai chhuak tur chuan an hril an ni la chuan tu zawk chu nge meng huai chhung te chu an lo hre bawk si lova an ding khawng reng mai pachuala chuan zingi chu tlawh alo tuma mahse lua chuan alo pot sawn hman tara lama a kawng a tliak lo chauh ani iva sual ve kumsawm hnih chuang kan enkawl na che kha hetiang hian maw min rulh let dawn nuzuli chuan alo ti let zawk zama ama a in tina nih kha lu an alo ti ve dek dek a nang kha i lo in rulh ve na chan tur a awm lo Fei in alo ti mak mahse meng chhungkua te an lo lut ve ta guard te pawh chu an chhuak zui a huang ian a pawh chu Fei chuan a voi khat hmuh na ani na in a ring dik ve chat Fei kan nia ni lam na hmunah pawh tlereuh min tlan sak kha lekha pawh ka lo thon che kha i lo hmu em alo ti ngal zat zata thlarawh anu ka ni hi nuzuin alo ti hmuk ehe puming ate maw in chanchin ka lo hre fo thin a sin tiin pachu chuan chibai alo tum hlawma an lo duh hauh lo in thin rimem ni cake te hi kan lo zai tawh si a kan fa dik tak ni lovin zingi hi chu kan falak mai mai ani mangai takin kan enkawl thina mahse lawmna chang reng reng a hre lo ani hi
kan fanu dik tak zawk chu fei hi ania a ngai thei lova kan hnawt chhuak ta ni pachu chuan alo ti leh ngal bor a ni hunau pahuai yan cake min lo thon kha kalawm lutuk ania aw mahse zingi hian a ti chheveka engtin emaw tak ti te fei chuan alo ti tunge I birthday lawm turin kalo kal ti payan an alo ti ta si fei cake tur ni lo chuan tuta tur nge nuzuli chuan alo ti vat zingi tana kan siam tir ani kha tlereuh pawh kha zingi tana kan lei vek ani chu chhung ko fanu tan kan ti mai chaw ani kha nuzui chuan alo ti ve ta zingi engtik lai tangkhan nge ona pawayan na chu ilo chhai thluk le hmana chu fei I tawngkam kha fim khur ro wayan na chuan alo ti muk chenganian an in then chi a hepa hi a mel tai ngala tuna uhwayan na a ti le boka tenom lutuk fein alo ti le ta ka chuan nuzui chuan alo beng ta chor mai fate nung changmawi in zirtir lova keiman ka zirtir ani kha ati zui hmia in va chan ve a zingi chu in ta ni nge ni pachu chuan alo ti a chan chu kan fanu ani mia ba rim takin in chung ko ta na thoka hetiang din hmun hi in thleng ve chau zawk a sin mahse do ta pu in hnawt chhuak vela fei pian cham ti hreringin zingi pian cham ani ti ero in hre ho si lova paminga pawh chu alo in rol ve ta an nom sak ngai hleiniam hriat pawh an hre top nang lu an alo ti ve bawk a man lawm a du ngai lo ani kha na ringaw ta ngai twa thina chu baka in tui thlar pawh kan duh tak tak hleiniam nuzuli chuan alo ti le zai ni kan fanu ang chia kan eni ni a I chung te mu le ta hi kan lawm pui lutuk che I du hun huna ilo ho le thei ania pachu chuan alo ti ve bawk liam chang du to chu ka birthday kan lawm do na boruak in ti chhevek nangni ho la ka hian ka hun lutak hi koral ka tum to lo zingi chuan alo ti hmia si engma soi zui ngam lo chuan chhuah mai an tuma fei ke chu alo na ta thut a che son thei ta reng lo ke ka khan thil thalo in tel ani mo ni lo sila chuan ka ke hi ana thut na chan tur a om lo ti in zingi te chu alo mo pu le ngal khanglang chi chuan keima siam tir vek ani kha I du le min chui tir ro waya na chuan thin rim takin alo ti an fanu chu an kwa chhuak ta rimota ALS natna ani kha aron zwal zel ani mel damdoi ina pawh chuan a awm du le tawh lova zingi khan thil ati thei dawn si a thoktu te hi alo thural pui anga min ti nat an tumang ti in a hlau le tlat tawh a pa chuan han hau ve veu dawn mahse anu zawk chuan alo tran zel bawk si an hnathawk chawr te la chu an lak tlak lo hlawm bawk nen an fan te chu lo ru chhuakin a then chuan lo tlan bo vel thul project kal lai pawh chu an zawh fel hlei thei lo awangin zangna domna poisa tam tak an chawi mai alo ngai dawn ta pachu chu a lung awi tawh lo nangmah wang vek hi ani ti in fei chu a mawh pawh hmia tawh mai online hmanga ka zawn hmu te an nia min bum du ka ring bik hleiniam alo ti fel thena thil danga I fim kur over thei te reng nen company lam chu I wangai thai em ve mi mol taki lo ni hi le ti in a pa chuan alo kok ta sok maya pa ka du wang ani bik hleiniam nangpo in min fin chua lo ve shim ani kha fei na lo ti ve thung chutia thinrim le mang ang tak an om lai chuan shareholder te lo kalin enge thil om zia hi zingi aya fei CEO kan ni tira company in tlak chhiat lam apan ta ni hi an lo ti ta in beng dai ro u kan lo ching fel watang ti in pachu chuan alo chang ta ringota an ngai twa na chuan zingi chu lo langa an be se ngam to si lo chenga chu va kholin apui na te chu an vadil ta ringota keipo ka buai mek ani hi kanu le ka pa te an dam thabok si lova ti in alo nar fi thla thak mai meng chung ko fanu thar chu nei tumin arilu alo siam fel le diam to alo ni pachu ala chu som fel lo chung changa chuan report alu awangin police te chuan chui chiana thu zo fia turin an station lama chuan an lo shwai zui le ngal nuzuli pawh chu mang ang tak zet to
zing in hne na puina dil mai chu adu ta fei ero chuan thi hriin alo hria alo hmusit hle dawn tih chu a hriat sa awang ani ipa an man tawh kha duh thlan tur kan nei tawh lo kan chan chhuah ngei angai ani tia anu ina angin tak chiama chuan a hnial hriah ve bawk si meng chhung ko ina chuan chenga kha avaleng lut ta thuaia lua pawh kha alo thu ve run mai zingi ero a room lama chuan inbual zo che in a in thlak mek a me chhung ko fanu alo let lian tia kanu le pa te ayo in kalo lawmpui ve dawn ani hi enge hetah hian i lo ti ve chenga na ti chuan tunge meng chhung ko fanu chu ala hramia lo ani ti lua chuan alo hre thiam ngal a chan hma in zingi chu in chunga tang chuan alo chuka enge hetai ti a chenga na lo ti phok hle enge lo ti zoka kan in ani hi a ti chuan ani mo a englo ania inu le pa te tak tak I muta hi kalawmpui lutuk che a ti ta zaya ani chu mole kalawme va ho to ro zingi chuan alo ti hmaka ila thenrim rengem ni thinrim love ma se nang nen hian in somna kan nei lova chuwang chuan min lo ti bai to su ani chuan he pa nen hian in date tin na em ni o in date te ka oi lo min la dur reng kha chutia an in biak buai lai tak chuan nuzuli te nu fa po kha an lo lut ve ta chia chenga te hlol chu inu te an dam lo we motia dot min lo hrilani mo fein alo ti lut ngal ka du ka ti ang I lo buai ve na tur om lo chenga na lo ti ngut in nin om e va in chingfel ve mai tu du le in nei dai ula kan buai na tur om lo zingi na lo ti chuan fei nang ma wang ve kan hi ni lo sila chuan singi nen hian kan in nei dai to tur ania chenga na lo la ti sham nang ma kha lom le mi ten om sum du chu zingi du lovin fei I thlanga tuna zingi din hun tha zoka adin ta ka wangin fei I hnol le amo tu mai phu lo nuzuli chuan alo ti ve ta hmia mai ka in chhir reng ani ti in chenga chu a chhuak zui ta nu a enge in du a hetain local zingin a ti chuan chu group kan tla chhe mek ani ipa po an mana poisa tam tak kan mamu ani nang chho hi min pui thei tu ini nuzuli in a ti chuan kapa te chu rampo na an zin dai alom tu kapa ngei soi zingin a lo ti shelo der su kapa jela oma shom ti na po I nei lawamo fei na lo ti chuan shom ti turin in chung ko mi le sa kan ni to hlei nem engtin nge ka pui chuan ang cheu zingin a lo ti bok si kanu le pa te awanga tundin hun thleng thei ni kha ati po in katan engian sen to scholarship ka don te le ka in hlona atanga le khazir ka ni an poisa cheng khatma ka hmangai love chuti chung chuan chung ko tan ti in rim takin ka thoka ka ti tur chu ka ti zo to alo ti ve zela ma se in an petal chelom ke ai chuan ilawan nei zo chu sumin alei thei hlei nem fei chuan alo la ti ve le chang ni e zingi kan thiam lo ve kani ti in nuzuli chu lo ching chi taruk mai ma se zingi te chuan an kal san mak tho lu chuan zingi chu dora chol puin abial nu ni tur chuan a som zuya ani po chuan alo du ve ngal kai dula lomini ti in angai san rukna alo rei hle to thin ani an in le lo chu lilam tura shen ani ta ka wangin nuzuli te nu fa chu ni thum chunga in chhuah san tura ti an ni ta a an pa berla chu jela tang bok si an chan chuan mai an chan po atluk talo a hma a zingin villa apekha an hre chuak zoka ma se fei chapo mo lutuk film khur lutuk bok si khan property transfer agreement kha alo pot chevek man to bok si a beisei tur reng an nei to lo a kena la chuan zual lam apan zel bok si anu po chuan paranoia I nei ani hrimang heti ma I ngei tuana I kalpui thui tal tuk mai hi chu a poi thlot ani alo ti nge damdoi ina chuan an vakal le tange a doctor chuan ALS natna anei thu bok chu alo hrit le an oi thei lo zingi thural pui tho ani te chu fei chuan alo ring le a chena kha doctor le mani thu le
an man tawh thu te an hriat ta kah chuan engkim chu an hre thiam ta an in enkawl tlai em awang chuan doctor te pawh chuan tih thei vak an nei tawh si lova chutah chuan lu group ten ALS damdawi an siam chungchang kha an ngaih tua chhuak le a damdawi bang an lo la nei mial mai thei a sin tiin chutah chauh chuan beisiina an nei thei ta lu ala chuan bitlang thei bawk si lova fei pawh kizing alo ni ta ringot mai zingi ero anu le pa te bulah chuan thlangwang tak le hlim takin hun alo hmang ve mek thunga an duat ro pui bawk si lu a pawh a hnathawna awangin rampawna a china chuti chung pawh chuan zingi chu a hun awlah chuan alo khawl deuh reng bawk alo haw hnu phei chuan in neih tumin ruah hmanna an siam fel ta a lu an nupui nei a tum ti chu fei te nufa pawh chuan an lo hrevat a hmuna hun an neih si lo awang le an biak pawh thei bawk si lo awang chuan an in neihna hmuna avakal chil tawp mai chu an tum ta a mahse chuti ringot chuan an lo pui du chu an ring chuang lova an damdawi siam paihchhe tu kha ani miava reporter hote hruaia nawr chepa khawngaihtna nei lo damlo thih tir tum anga an puh chuan mi hmai engzahna awang tal pawh chuan an lo pui du chu an beisei ani mokawr fual var mawi tak mai ha in zingi pawh chu alo nalh tawh hle a anu pawh chu a hlimin a lung a che hial zawk a naupang laia misualin an ruk bo chu chhungpa hnena an hrilh ta kha tunah chuan lo nu lain pasal te hial alo nei ve dawn ta reng mai a pa chuan hawla chuan alo kai lut a in neih lawmpui tu te pawh an tha hnem hle kal fanu hi tha takin i lo enkawl dawn nia tiin lu a hnenah chuan a hlan a zungbun te inbun tirin tluang takin hun an hmang zo tep ti a nuzuli te nufa le reporter te an lo lut tarup mai lu a nupui chu zingi alo ni reng te an hmuh chuan makan ti hle a fei phei chuan alo thik hle fei dan hian in damdawi siam mek kha kan lo dil pui dawn ani tiin reporter te chuan an lo sawi a ni e Mr. Lu kal fanu hian ALS natna neiin kal pawh a kal thei tawh lo i nupui neih ni mani se min pui hram rawh nuzuli chuan alo tih zawm zat nuzui erawh chuan tunah ber kher engwangin ngein lo kal min ti buai vek ani hi chhuak ro u alo ti ve thunga nuzuli chuan an puina chu alo ngen nawn le ka sawi tawh kha a awi duh lova a man a paih ke vek tua lawm zingin alo ti ta chat mai ka tih pal ani kalo in hriat lo wang ani kha tunah chuan piang sual mai ka ni ta kala naupang si thi ka duh lova nia min pui hram rawh tiin fei pawh chu a mang ang tak zet anu pawh chuan thingthi meuh chuan khawngaihtna chu alo dil nawn le a reporter te pawh chuan zingi te chu an dem hle bawk mahse thil thlen dan dik tak kim chang taka an han hriat nu chuan a awm hle mai a an lo sual em ani chu an sual man an hmu ani chu an ti le ta zawk a lu chuan ALS damdawi siam sa kan nei tawh lo tih ngaihna kan hre bik lo damdawi pakhat siam chuanan pawh hian a hau taka hun rei taka duh thin alo ti bawk si dawt ani chu min pui duh lo wang ani kha tiin fei chu a tal a tal thlat a tawp mai mahse tunah chuan tumah lam tang an nei tawh lo zingi te la chuan honeymoon hmang turin an zin bo san wang tawh bawk si nuzuli pawh chu a beidawng tak zet ani chuti chung chuan fei khan nitin atana thingthi a luate in kota avakal thin te chu zingi hmuturin ikal ani kha hetiang kani ta ka chuan vanu tan pawh min duh tawh lovani min enkol pei tawh lovani kha ka thi mek si a inom ho le thei tep to ang chu alo la ti tala fanu maksak tak mai a nei awang chuan a tana a ti tam zual hle zingi chu lekha thonin fei chuan min kal san ta engkim kha siam that le ka chak ani mahse a tlai zo tawh si ka ti buai tawh lowang che hlim takin i hun i lo hmang dawn nia tiin duh sakna alo hlana ole khati zawng kha tuntum drama chu alo ni le ta a drama thar hmuh nawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia